ole ngai thatu te chibai le ve kule ma la hian thingtlang kho pakata hian me chano pang le mi panau pang inkom nge em mai Hugo le Elsie hi an oma chu ane chung le zana an mu chung chau ti lau chuan an pani chuan englai mai phuin an in zui deuh chot reng mai thina an pani chuan chen san the lau ang mai hi ni in an in mangai tonin an in kom ngei em mai ni an chena khwa changa lalu thuk lau ram hnuai pil ril tang maya chuan mi te chi mi panau pang kobi hi a ve boka ani ro chuan chian kom tu reng anei ve lawa chuwang chuan a khuwa a har thei hle ni ni kha chu kobi chuan anu hne na chuan kanu voin chu pon lama min kal chwa pui ta che ti in anu chu a han zum ta a ma se anu chuan min hulavem ni kobi ti tur ka nga em hi chuwang chuan pon lama te chuang mai man kan lavani ti in alo changa kobi chuan ani le kanu nangma min rwai chwa man chi lau chuan keima inga kal chuang mai do nem ni ang alo ti le ta a anu chuan kobi voi engi mozat ka shil to che ni lom ni pon lama kal chwa hi a him lavani no pang mai ilani a nangma inveng thei rwal bo ilani box chi lau pon lama chuan chol tam tak an oma ani ho chu an hla omin khuwa athim don nai changin pon lama an lau kal chuak thina anni chu an hla om lu tuka an lo man pal vai che ni chuan itan hla om don te mai nia o atita a kobi chuan pon lama kal chua chu achak em awang chuan anu hne na chuan film khur taka awom tur thu te soin kal chua tir sham turin angin non le chela anu chuan apoi ka ti hle mai kobi ma che kal chua chu karem tilawani thu oi takin ina hian umla itoi se khawa in fiam pui mai ro ati vele ta a kobi bo chu abe dong ve ta a anu thu chu oin atoi se in fiam pui tur chuan apin dan lama alu ta ni chuna lo ni chuan anu in chun thil ei turte asiam to emti en fia turin kobi chu chaukalama chuan avakal ta a anu chu thuthenga lo thu in tui takin alo muhila anu muhila ni ti an sha vele chuan chu hun chu pon lama a chuana ta na hunjam chang tak anga kobi chuan angai ta a anu muthilan chuan in chunga jang chuan thom dim takin atlan chuak ta a anu chu lo harin aron umjui palang ti a hlawa chuwang chuan a thei tu bachakin atlan dur mai pokani kobi chuan atum lok reng wang po ni lavin thingtlang kho pakhat hi awatheng ta hlol maya ama in mishing tu ma ala mungai lawa wang chuan mak ati em maya a hoi kwal vela chuan mun pakhata Hugo le Elsie te lim taka an lo in fiam lai chu a mota a ama kumrual pui om vel no pang a han mo chuan amit ala ngal ema an mani chu a en taringa an mani ang rual chian kom tur ne ve te chu a chak ema an jinga tel ve chu adu hle a ma che ama chu midang lambik le mite chi ani wang chuan an lo hlawanga an lo kom du lawang ti a hlawani kobi an nimbu phena changa alo en reng lai chuan Elsie le Hugo chuan in biruk siak an lo tuma Elsie chuan Hugo hena chuan Hugo kamai mi chinganga som thleng ka chiaranga chumi chung chuan ilawa biru don nia ati a Hugo chu phur takin biru tur chuan atlan ngala Elsie bo chuan ami chu chingin number chu han chiar tanta a chu vele chuan chu hunrem chang chu kobi chuan lo chu ve ngal watin Elsie mai mi ching lai chu chulai huna chang chuan akuta kain nimbuk lama chuan ashwai pheita a chuti lai chuan ama jung tura Elsie lo kalmai lo wang chuan Hugo chu ambi ru reng pe talawa Elsie omna lama chuan avakal ta a ma che chulai huna chuan Elsie chu alo om to reng si lawa
khoyange elsi chu kalang le in lama hian alo hodai niang a ti in angai tu a elsi chu a hanjong kwal deuna a khoyama chuan a hmuzau talawa elsi chu kobi chuan abana chuan kai zelin munhla taka alo kalpui man dai tu ni kobi an ashwai bo chan tira kha chuan kobi chuan athil ti theina manga elsi chu adoi ada wangin elsi chuan shwai bo ni ti chu ain reng lawa ma che tuna chuan alo har chuak le ta a amang ang em maya khoilai mong nge ko na hi chuan nang ma hi tu nge ni ti in mang ang takin azota a kobi chuan kobi akania in fiam pui che ka du ni alo ti a elsi chuan engkin mu ma se ka sha jong pui ni chi lawa chu wangin in fiam pui che chu ka du lawani khongai takin kanin lama minda le jogro atita a kobi chuan ma se mi pano pangpu in fiam pui ve thau khomole chu wangin ke pu khongai takin min in fiam pui ve sha mai ro chian kom tur tu ma ka nei ve ngai lawa chu wang chuan chian kom tur le in fiam pui tur ka du ve e mani ati a elsi chu alungai mel e ma wang le atum reng bok si wang chuan kobi chuan ti lim dan tur chu angai tua ta a an bul vela pheng phelep te chu ko mu in chocolate e tur te a pe boka elsi chu ti lim tumin a mel te chu a han siam chevela ma che theito ba chuan huwa bo chuan elsi chu alalungai em renga lim mel ala pu thei tlat lavani elsi chuan mite chi te chu tun ma in ala sian ngai lawa wang chuan miswal tak an ni tura alo ngaya kobi bo chuan ama chu arubo anga alo in ngaya chu wang chuan alungai ema a hlau thong boka a hlim thengang lavani ma che ani na taka chuan kobi chu miswal ani reng lawa elsi chu ruk bo tuma shwai ani lo boka chian kom tur in fiam pui tur adu ve ema wang chuan a rem sha dan angin elsi chu an chena mun lama chuan a shwai ve top mai ani elsi ti hlim tuma a theito ba chuan nuwa po omzia engma ani tak si lawa chuan tuna chuan kobi po chu alo be dongin alo lungai ve chanta a elsi na chuan ka theito ka chwa chin mole ma che I hlim thei bok si lo ti na chele e chunga thil thalau ti hi ka tum ani mi a hleinem atita a elsi chuan ma che ke chuan ina hon ka du ni khongai takin kanin lama min da le ro ti ringo tin alo changa kobi chuan min huang hian tu ma thian ka nei velawa chuwang chuan no pang in fiam pui tur ka on ve thin em achin tuna hian ilaka thil swal ti thumna engma ka nei lawa min kom ve tur le min in fiam pui turin ka du mai chau che ni ma che ka ti lungai wang che le ka ti hlau wang che hi chuan khongai in min ngai dam sam don nia atita a kobi lungai mel tak mai a han en chuan elsi chuan kobi chu mite chi ni ma che miswala ni lem lawani aring ta a amai ro chu ama chu la sha chian lawa wang chuan rin ngal bur ero chu adu chuang lawa amai ro chu kobi chu ain fiam pui ni chuan ain fiam pui zo nuwa kobi chuan anin lama hotir arem ti arina wang chuan kobi thena chuan in fiam pui arem ti thu chu asoi ve ta a kobi chu lo lom ema elsi thena chuan anin fiam zo nuwa chuan anin lama shwai le chu atiam ve ta ni ti chuan ram hnuaya mun moi em maya chuan kobi le elsi chu lim takin anin fiam dun ta a chuti la chuan kholama ve thong chuan hiugo chuan elsi chu muntin renga chuan alo la jong kwal vela muntin renga ajon kwal hnuwa po khoya ma motor om lawa wang chuan amang ang tu hli a chu wang chuan elsi nu le pa tile puiling dang te na chuan elsi ajon mu lo thu chu asoi ta ni ti chuan elsi nu le pa le hiugo nu le pa te po chuan
Elsie chu mun tin renga chuan an han zong kwal ve ta a ma che an zon fe nuwa po chuan khoya ma chuan mutur awm si lawa chu wangin an zawai mai chuan an lungai tlang ema Elsie nu le pa chuan an fano chu jin ve wak mi tui motin an lo rubo ta ni an ringa hiu ko ai ro chuan thil siam maktak feiri te mo mi te chi te ne mo an shwai bawani alo ring ve thungani chutia an kholama an lo buai nuai lai chuan Elsie chu kobi nen chuan ram hnuaya chuan hlim takin an lo la infiama Elsie chuan khuwa athim lek do ni ti han sha chuan kobi nena chuan anin lama shwai ho to turin han ngen ta a ma se kobi chuan in chu hlaviau boxi a engtin nge kan ti ta kang tuna la khuwa thim lek do boxi zana chol sauti an local chuak thina anni chuan min lo man mai do na sin ti in amangan awang chuan lung chetakin a chapta ringot maya Elsie chuan anin lama ho chu chak to viau ma che chutia kobi a lung chetaka han cha ta ka chuan kobi chu nem tuwa achang vele ta choka chaptu chu apoi love naktu ka kan kholama chuan min thla jong mai do ni a zanin chu ram hnuai khoila emo mi rung na tur kan jong mai do ni ang chol saute chu an lian ema mun tereutia kan bi ro ni chuan anni chuan min jong mu thei mi alawang atita a chutia Elsie in an zoita ka chuan kobi po chu alo hlim vele ta a Elsie nen chuan ram hnuaya chuan kal dun chelin bi rup na tur mun chu an jong dun ta ni hun engemaw chen hnuwa chuan thing ko rong zau em mai hi an hmu fu ta hlawa chulai hmuna chuan an lut ta a zana chuan ria nan an hmang ta ni Elsie te kholama chuan Elsie an hmu zo lawa wang khan a thiam pa hiu ko chu alungai ema chu wangin anu le pa te an mu re vek nuwa po chuan amu hilve thei reng lawa akuma chuan a thuwa a thianu Elsie chunga chuan engthil nge thlengang ti ringot mai chu angai tuwa a hle thei to lawa chu wang chuan Elsie chu jong turin anu le pa te sha lo chuan ina jang chuan a chuak ruta zal mai ni chumi tu chinga chuan khuwa te lo war fel ta ka chuan kobi le Elsie mu hil tui lai po chu an lo har vele ta a Elsie chuan kobi nena chuan kobi tuna chuan khuwa awar to boka kanin lama min va thla to ro atita a Elsie in anin lama hon lama han soile vele chuan kobi chu alo lungai le ngal hle maya ma che reilo te dal chau minin fiam pui le photla chumi nuwa chuan ka thla ho to don che ni a mun mo em mai nuwa mi ti na tur deuh mun ka sia sin atita a Elsie chuan ma che kobi kanu le pa te min ngai twalu tuk to ang chu wangin ka hon nge tu ngai ani alo ti a kobi chuan lungai takin minin fiam pui hinwa mi ti vem ya lo ti nem ni ati a Elsie chuan nilo ve chu tiang an reng hle nem in fiam pui che ka du lo wang ani lawa kanin lama hon ka chak tu em ani ma se pui lo ve local ro mun nuam deuh isia na chuan kan kal do nia ati vele tange a chuti lai chuan hiu ko po chuan ahma a Elsie le kobi te in fiam na pangpar moi tak te om na mon chu alo thleng ve to a chulai hmuna chuan Elsie ribon pol chu muin Elsie chu ramcha ten an lo se hlum mai ta ni te a han ring deuh ruma ma che athim jong chuan ngai twa du lovin Elsie chu khoilai hmuna emo nungdama alo la om nge be se chungin malam pan chuan akal chhun zum le ta jelani kobi chuan Elsie chu abana ka yin ram hnuai ril jok lampan chuan alo kalpui ve mek boka Elsie chuan kobi nena chuan kobi khoilai hmuna nge min shwai tuma kan van kal thui to em ve ti in azota kobi chuan kan thleng chep thunia tuna chuan imi chingla imen le huna chuan
mun moi em maya ilo to do na ni ti in alo changa ti chuan an kal chun zum le ta chela chumi nu re lo te a chuan ni hoi chi par moi tak mai tam tak an bul chuk na mon chu an va thleng ta a chulai mun chu an thlen chuan kobi chuan lc chu ami chu meng tu turin han shila lc chu a han meng ta a mu the chin zong zonga chuan ni hoi chi par lian em mai moi tak mai ta chu an lo par bul chuk maya nuama ti in a hlim tak zetani Hugo po chuan zana lc le kobi te anriana thing korong zau tak mai omna mun chu alo thleng vele to a chulai huna chuan lc ribbon pol chu amule ta a chuta je chuan lc chu feri demo mite chi du tin mo an rebota ani ringin a chan chwa man lau em chung chuan chak takin malam pan chuan atlan chun chum le ta zelani lc le kobi po chu ni hoi chi par tam tak mai omna huna chuan lim takin an lo la in fiama tlai lama alo ni a ni te alo tlang don nei ta ka chuan lc chuan kobi ne na chuan in lama ho to adu thu shilin in lama chuan thla to turin a han ngen non le ta a ma che kobi chuan lc in fiam pui chu ala kham lo awang chuan re lo te chau tal la in fiam pui ri turin alo ngen vele zela lc chuan keipu in kom che hinwam patilu tu kalom kobi ma che han ngai twa ve te khwa thimle chep tu hi zana ni huna chuan chol sautin local chwa kanga min man dai mai do na chin I hlau ve lawim ni atita a kobi chuan o ni e adikalum ma che in lama chuan la hori chuang lola zanin chu ram hnuaya riana tur mondang izong le phot mayang miang natu ka chuan ka thla ho tak to don che nia alo ti vele a khuwa thim lek to wang chuan lc po chuan lawrem ti vele in ram hnuai lam chu pan an tum ta a ma che an hanin herman cha tia chuan ni hoi chi kong chu thil engmoni hian arun ti chita lui maya kobi chuan engthil nge moni dun le ati a lc chuan kashelo le saju te poni mai the chin alo ti a an pani chuan anjil ro chu anwam chia lawa lau thong deu taka an enreng la chuan ni hoi chi kar chang chuan Jules mi panau pang hi alo chuak ta hlol mai ni lc le kobi chuan an hlau awang chuan an lo che teng tung maya Jules mi panau pang chuan min hlau chu katina don hleinem chu helai hmuna hian leng khothong turing kalokal vel mai alum e taka kaming chu Jamie ania in fiam lai kha kalo mu chewa injinga telve ka chakhle mai min lo telve thengem arun tita a kobi chuan kanin fiam na lo telve du mo ma che min tina don mi alo ti engtin nge kan sia theyang alo ti a Jamie chuan ni lo katina mi alawang cheu kan ti ame Jules kani wang hian min hlau ti chu ka sia lom ma che injinang kha kani mi alawania o miswal kani mi alawani chu wangin katina mi alawang cheu alo ti mola lc chuan kobi ani hi hlom ka ring mi alo mai nangma ang che in chiang kom tura mamo ve ni don hi kan kom ve mai don em ni ang atita a kobi bo chuan ole ni e lotel ve ro kan kom ve don che nia alo ti ve boka ti chuan Jamie le kobi le lc te chu lim takin ram hnuaya chuan anin fiam hota ni chuti lai chuan Hugo po chu lc chu chungin ram hnuai pilri lampan chuan alo lakal chunchom ve char renga lc o chu asheta thuta lc chunga chuan thil thalawa thlenga ni ringin rang takin lc auri asiana lam chu apan tangal fata ni hoi chi tam tak omna mun chu thleng ve in ni hoi chi kung te chu ahan ke ong ta a chuta chuan lc le mite chi kobi le Jules Jamie te anlo infiam holai chu afa mutani lc chu anin fiam na chuan achak lawa changin
alo lung oi vak lo hi alo ni a kobi chuan alo thlem vel mek a Hugo chu an bula chuan vakal phein Elsie I tha im du tinge ni bulami ti hi atita a Elsie chuan Hugo chu makti takalo en chungin Hugo ni lo zukim ni kalau ngai to lutuk che chin alo ti ngal mul mula kopi li Jamie te po chu Mersha tir ve ngalin athian thar ani thu te mi fel tak ani thu te chu a shel ve ngal boka athian nu Elsie chu mi te chi le to zenen lim takin an lawin ko mani ti a han sha chuan Hugo chuan mak ati hle mai ani Elsie in athian pa Hugo a mole wanga a hlim zia le anin ngai dun zia te kobian a han mo chuan Elsie chunga athil ti wang chuan ain thiam lovin ama chu ain za pui ta em maya Elsie I chung te le I chian te la ka changa lataka ka shwai bo che wang hian khongai takin min ngai tam sha mang che o atita a Elsie chuan apui hleinem kobi hei tuna chuan thilen kim a thale vek tu lum chu ba ka ke pu in chian thar thatak tak ka thar thar chewa chu wangin in thiam lo reng chu ati a Hugo chuan kan hona tur hi hla em mai si a chu wangin holam ti kan ngai twa do nim ni ti in Elsie chu a han rona chu vele chuan Jamie chuan lukhum hi ron phor chuakin ke man ti dan tur thadeu mai ka shiania he lukhuma mi adar lem hi ka han thinga nga ti chuan kan du thu cham engkim chu ti hlotlenin alo ngal do na ni ti in an ne na chuan a soita a kobi chuan e heu awa thadon ve chu ke mani in lama theu kan hona tan thil changkai takani do na ni chu ma se chu tiang thil ti theina mak tak mai ene ni chi te chuan enga tinge thiang kom tur siam nan te po I man mai lo ti ina alo zuta Jamie chuan a chan chu thian tak siam nan chuan atlak lo wang ani thian tak le thian hlu tak te chu nang man yang hi in ni chu kalum chu tiang chu magic thil ti theina nei thei ani velawani engpu ni se magic bell tuna hian Hugo le Elsie te in pula kan vai hian min shwai ro le ti in thu a han cham ta a chu tia a soi rwa chuan alukhum chu a han thing ta a soi zo rwa chuan mit khapkar chung lekin an pali chuan Elsie te khua Hugo te huan chunga an lo vek to ni Elsie chuan oile avan mak em ve kan in bula kan lo reng to mai ma se kan nu le pa tele midang zong te po min ngai twa wangin lungai takin an nge do na ni hi atita a Hugo chuan ni e andikalum Elsie enu le pa te kan nu le pa te ba ka khwami puiling to zong chu nangma an ngai twa che wangin lungai takin an vekalum chu wang chuan Jamie khongai takin Elsie bo chang hi mi zong terilu changin min hanti bo sakle sham te atita a Jamie chuan alukhum chu han thing le in chu tiang tur chuan du thu a han sam le ta a adu thu cham chu ataka lo chang le ngalin Elsie nu le pa ti ba ka an khwami puitling zong te ngai twana chang chuan Elsie bo chang chu ati bo sak ta ni kobi bo chuan ni lai mai anin chhuasana akal bo wang chuan anu chu lungai takle rilu shi taka lo a hlawa wang chuan anu ngai twana chang bo chuan inna lawani ti chu ti bo tir turin angen vele ta a Jamie chuan alukhum chu thing le in chu tiang chuan du thu han sam le ta a chumi nuwa chuan an zawai chuan in mangcha in an chen na in lampan cheu chuan an kal dar ta hlomani chuta tang chuan Elsie Kobia Hugo le Jamie te chu hun ola an nei chang piangin ram hnuaya chuan inkom tur le infiam turin an kal khom ta sia thina an pali chuan thian inkawmngeih em mai in hmangai tlang tak an lo ni chhun zum ta zelani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le
tuna chuan pathian thu thiang hlim ilongai hlang u thu fingte bung somni pakwana chang somni pangana le ni rukna thu hi kan chiarange midang ngai dan pui sak luat a hla oma lalpa a in nga i ro chu a him mitam takin ro rel tu te du saklo antuma ma se mishing chunga ro rel na chu lalpa ne na changa lo chua kani mishing te ti lom tumle mishing thona mishing ti a in nga a chuan lalpa a in nga zel zok hi a fin thlakin a himani